kumsang nila sompakua khan China rama meichi pakhat chuan a bial pa rin lo thiam tak main a Chhuichhuak chu social media lama adak ta chiama a Chhuichhuak dan idea thatak mai hi tuntuma hian kan en ho ve don ani an hming le melo thupani wangin thalak dang kan hman ngai dona a bial pa nen hian PUBG an khel dun thrina chutia an khel dun lai chuan tum khat chu meichia chuan thlawna thlawk chuak ri hi a khele thrina chu vele a bial pa chuan thlawna lo thlawk chu ti in sei ve zia maya ma se an game khel lai a chuan thlawna thlawk mu tu om ngai si lowa a bial pa te chu airport bul na ya anun box si lowa chutia thlawna thlawk ri om le thrin chu a bial pa chuan thlawna chi muema ti ve zia boka a bial nu hian rin hlel na ha nei ton ta ni ti chuan PUBG in khel lai chuan tuna khungai om ti hian hei kanina ko om ti ve zia boka ma se a bial nu hian ring hlel sat maya ti chuan tum khat chu an ina avakal chira a bial pa phone te chu a han check vela ma se engma rin hlel tur mu si rawa ti chuan bathroom lam chu ruk takin a en chuaka bathroom a chuan samzai chherta meiche samzai ti khret tak mai nia ama samane lo ti pot chianga a bial pa hi ama khosa nia chu wangin a bathroom a meiche samzai om ranga chu maya thalo ta khop mai ama chu a zo chuan a in soi thiam hal don ti khrein engma khelo wangin om ta zoka ti chuan a chui zui ta zel ani a thian nu puina zaga ti dan thadeu mai reta boka chu in book na lei tu ani chu in book na chu phone a apps download in phone ne na thunzom thaya phone ne na thunzom ani chuan an in book na chuan tu nge in book ti kha a khret vek thaya entirnan dar chu dizata chuan kg chu tiang zat chu a in book ani ti kha phone a kha notification la kan thing kha zel ani ti chuan a bial pa hi reina tlak hniam du mi tlema thau ve deuh hlek lam pangkha lo ni boka ti chuan chu ram changa lai in a bial pa hi nge in book na hi lei sakta ni aku ma da saka khumbula lo in book thrinang che ke zin zangai pai in khret thainan ti hian ol somjok ti na khida a bial pa po chuan ngai that lo na engma nei lem lova kang khata kan nu chuan a phone atong chuan a bial pa in book na a lei saka ngai me khan midang in book anom ve ti chu a khret tran ta ni a bial pa ri zong chu khia ma se midang ke ji sumdi pariat vela rit thi a kha tokin en book ve zia 20 khata a bial pa hian in lenga nei ngai lo thu a sei thina ma se tu emo chu a ruma in book na da ngai me a chuan a khumbula le hal a in book ve zia ti chu a chiang ta khop mai ti chuan a toy zong in a bial pa hi aman chuak ta ni a phone a mi pakhat ke ji sumdi pasari vel in book anom thu a kan report lai tak chuan anina chuan avakal chilta mei sidang pakhat hi alo tom pui zan meya ti chuan zep thei ani to si dawa a bial pa chu a in puang ta ni PUBG an khel laia thlona lo thlok ri ve zia po kha a mei chitum pui nu te in bula hian airport oma anina len chang hian thlona ri kha lo om le thina a bial nu na man chholo nan thlona lo thlok tin alo bum thrin hi lo ni a mei chitum pui nu hi kar tin deuh tho a ina lo ri ve zia boka a bial nu pani zinga pakhat jok mai alo nei ti chu aman chuak ta ni hetia a bial pa rin om lo Chhuichhuak dan hi angai nom dang dai ve riawa mi ten khretin loma hlo phiana ni kumsang hina sompakua khan China chuan alak ta zek ani me se finin ti khur ga la kai lo ti ang deuh hi China ga ma hian tong kam lo nei ve a ma se he mei che na bial pa Chhuichhuak dan ni ro hi chu tui khur gal chu kai chiang khop mai in bial pa te mo in biang nu te mo in ran tel khan pong padop chiam le ti tong hal chiam kha a thalo ti kopui te ran om lo Chhuichhuak dan ti video wa khan kan sei to a ati dan travel chu engma khela wanga oma aku ka chui hal chak chak ni thu po kan sei to a henu po hian chu amang tong kai ni bathroom a meiche sama chaklai khan aina lo leng thinan omem ti che zota tu man lo kal ngai lo thuina changa ti chuan a bel nu khan adop jing hal khap chuang lova e ani mo ti ve maya bathroom a meiche samjai chak thu po kha a sei dang du talem lova a chan chu a sei lan bei chuan a bial pa kha phim khok sot dona rin om lo Chhuichhuak kha ati har vek don ani
chu wangin animo ti in engma kheda wangin a omzui tak hi ani kha ti chon a bial pa hi film khong na changa kha chong lowa PUBG in khel po in do tin tona lo thlok le to tirang zela bial nu hi a bung kwal mai mo ti lain a fin khal ta thak ani chiang ke kokin aman chuak thei ta ni bial pa kin amlo le bial nu kin amlo nei that ve na chu investigator thatak detective thataka kan chuak dun ti bial pa kin amlo le bial nu kin amlo do ne ya I Chhuichhuak thei si lo iring hlel bok si chu tianga I om rang chuan imamo chu a bial nu a bial pa ni to lovin ama en thatu ama chui chiang tu a in le nga ya I duya ma du lo mo detective thataka in chuangai ni tuna chanchin kan ngai thak zo chiang deuh khan ole ko pui kan amlo nei wanga che detective deuh kan lo om ve to ni chuan comment lama khan kan sei don yo khati zong khatuna tan chuan ni le phot se in zawai in ni man nuam be kule pakhatna achang chuan kan thluak hi kan hak lai ni lo kan mut lai hian active zo ken tia chu wang aniang emu mang kan ne na sa thei em ni pani na naute hi thakhat talan tin phot lo chuan an mi tuya tla thei lo an ti idu chuan I lo chek chin don nia pathumna kan dam chung zonga kan lung phut zat hi tluk le ding on thum ai na tam mau me palina mehring ha hi sak hat luk zeta chakani pangana kan thisen hian kan ri na za pariya thi chu akengani pangna kangro hi nung zong in akal thei thak lo pasarina lai tor hi nual le afa kan hu chu ma dei to hian an hu chuak to sin pariyatna Venus so hi planet zinga sunavir zonga virnia adang zong chu sunavir lo zong an titlok wesin an vir vekani pakona sajupui le vaki te hian an lu her son me lovin an hnungan hu theya engtin ngan ti chu ka khabi vole somna apple hi tuya thakla alang zelang achan chu za somni panga hi bogo ka ne ta danom som pakhatna plastic hi troigal vek turin kumzali somnga ngaya glass ero hi chu troigal vek turin kumsang li angai thung som panina hadam taka kan hamut hian kamut le mut helingka hi minute sari vel bak ani ngai loventi som pathumna mi ham bai bai lai chiang takai hu chuan ahnu loka I ham ve bai bai nge nge yang ilo chi krang don nia ole khati zong kha tuna tan chuan ni le phot se beng wak thak tak tak thu I khia tu chuan he Khawlbawm channel helo chin chiala kanin mule thrin don nia